Really song pakwa sang ni som ni pathian ni ania Zonet cable lam team iote lunglei tangaron kal te chuan tlabung VLTF Tlabung helai Indo-Bangla border area kan dinhmun te lo zirchianga turin an ron kala tlabung VLTF hruaitute remchanga angkomin heminia diu min puitu tlabung branch MHEP lam hruaitute an lo om rem chan lai alo ni poka heng hote kom nan nei zo nu in li cheng kai labung atengin kor pui chua lam panin speedboat in kan tlanta laya hian border fencing din munte le helaya kor pui chua a task force te le remchang angchu theih te mutura kal kan ni thuipo kan kal mai non suri tu thanglok maya chuan tuipon lu tu ka wangin kan long lian a kan long lo lian te ubok nen kan an tang phang pang maya namero chu tlom ngai then ka ti minon pui nuwa kan an chuak le thei ta sama ti chuan kan tumram lampanin kan hanin khal chuak le ta kan muang hian atlang loka kolpui chua kai kan an pakai tura chuan kongchin kan bot men ten lo hretia lo bok nen a korpui chua kai zone kan an nu don ruaya kan an tang le ria ki cha kan hu mai khi korpui chua silkur hemi BOP BSF te thut mun alo nia ani nen point hu pharengin thang rem lai hian kai an siama helai border fencing tele an BOP hun te an lo chua task force duty te na inkom na le thu an zo fiana nei duin kan am kai ania fencing hi kan muang hian hei sang thatak mai thin kha tuilian awangin leia ron chek pona wangin a hiam tatok maya helai big lai te hi chu a safe lo hle a hriat na hi a oma amero chu khochung mun te ni a le lama chuan ngai dan ngai na thiam dan te ko ala om ani ti hian silgur lam korpui chua kan ti VCP te thu tam tak zo ani a ani hianin tun hnaya helai gate hon chungchang chanchin hanlar tawak chungchang te kha a soifia fencing pon lama hian korpui chua lampang chung ko tam zok hian nu le wan lo ram an neia an siama hei hi akhat tokin helai fencing te hi fe tur wan kal tur tatan hon hun di niin an hong zau thina chutianga wan lo ram a fe thin te chon nia amero chutun hnaya boruak le thu kaldan irhiat fu tok lo na social media lama lo dar on tak awangin BSF lampo an lo stick khup maya khochung lampo hian engi mo chen na an lo tor pha kan ti theyang chu ti hian chulai an duty na mun fencing sula zel ni si gate pui gate number 1 kan ti ma hruaya chu wa muturin a mun lam chu ke in kan pan phei ta a helaya kan mu hi gate pui chu ni a ti hian apia son wa chuakin nul le huan helai India lam side korpui chua lam mi chung ko tam takina an ei zon na le an huan lo ram nei na mun chu anita a tuna kan mu lam hi chu fencing chung lam Mizoram lam side ania ti hian gate number 1 silkur ti anzia kul maya hemi kan muang hian fencing kar laka hian gate hi akhat to kin an hanta zau zawa tuna gate number 1 hi hong nia an soile zalen ṭawiaw anga social media lama lo lar tawak kha ngai poimo in BSF lampang po an lo strict tharlam khop maya keini lampo thu min lo fa na sa hle mai ti hian mun te kanan enin kanan clear vel kha te kanan la VCP hovin korpui chua lampang task force duty te engemaw zat an lo awm bawk a
BSF lam labom bok Lai muna kan tak mau unaw te ko bang ke sa an tak mau unaw te an thiam te an mel te na na ing kan sa nu te no te ma sa kan ti no lai mun thiam hian a thiam ngai ma ya ti ya so eng kin hi nge ni ku ing kan tom pu yang eng kin nge so ta ko ing ang lai mo ti ro chu lai kan to ti ni ko kan ti ro ba ngai tu na se na ro ngai dio ni ti ro chu alang ngai ngai rồi để lắm fencing ni mo cái chủ điểm ni la tia ba lu ron che ka ba mà cái gì mà sao ta sao là chiang đón khó bao mò aron check pon lang ta a fencing sang kha alang hiếm ta fek mai ni Boss. Again. Hey, anh lưu đặt sao bắt lỗi con tuổi chứ. ha kha tui chi wa nga fencing pon zia hey ti hian hey akan khum vek thei ta ni a hai thi ti hian a te funga ka thakho panga ma khan di ke khan min mang to bo ka te funga Chẳng có lai việc cái là cái anh còn mẹ tôi đi. Cái bữa là mi hi border fencing cái này thì có một cái này ya, thì border fencing hian thì in kalpo na ida lang em ti lai chu kelai em huna han ko hian tiang khop mai chu na kan hmuang hian hei kelai mai hi I border fencing khan ta ti chuan in ringa ti chuan a pia so kan hun so lai lang ke so I Bangladesh kan ti mai a so lai a son kelai ko wi so mi te po hian in mai ti khang mai ni kelai so an lei pu le an hon thai ti bom na khan ni tu ta ya mi ang kan kan ke turin hei lai
sak khi nha. Kal thấy mấy?